Umm awle chibai leh vek ule ka hmar unau pakhat hian youtube lamah link youtube lamah channel a lo siam emaw ni ti hian a link min rawn thawn a khawngaih takin a channel hi lo subscribe sak ve turin ka han ngen sak cheu a ni e a thu chu hetiang hi a ni. Unau ka youtube link ka hung share che hi lungin sit takin mi lo subscribe pek la, hun i nei chun min lo share pek rawh aw. Ka hming chu Jonathan Parate ka ni a, Assam Retzawl khu a awm ka ni. Nanga zarin thawtlingna ka chang ngei ka beisei ka lawm e. Youtube channel name Jonathan Parate YouTube channel link kha i lut thei am i lut thei nawt chun a hnuaia hi aw direct link tiin a direct link a rawn dah a ni. Ti hian ka chhang ve ta rawih mai a. Ka lawm tuk ding ka hung subscribe ding po po le ka hung share pek rawl ding phung la din rulin lungin seat fak ta lu kei ka zarin thawtlingna ding Kei ka zarin thawtlingna nei ding i chang leh khel zam ha hip ka beisei po po liam. Um ka lut thei ding ka hin try zi dingin tiin ka chhang a. Hei hi ka chhana hi awmzia chiah ka hre lo a, khawngaihin a hrethiam in awm chuan min rawn hrilh ula. I July ni 22 a ka reply tawh kha nia message pawh hi a seen daih tawh a mahse min la rawn chhang leh lo a awmzia hre bik lo a nih ka ring keimah ang thovin chuvangin awmzia hrethiam in awm chuan khawngaih takin min rawn hrilhfiah dawn nia.